Thla hmasa mai February ni ruk zing dar 11 vel khan Harda Firework Factory ah hian thil eng emaw kal sualin a kang palh hlauh mai a, a puakin a alh nasa mai. Firework Factory a nih angin lir nghing ang mai a nih thu leh kilometre 40 a hla atang pawh a ri an hriat theih thu an sawi a, a khu thim chuan eng emaw chen ni a hliah hial a ni. Mi sawm chuang thiin mi tam tak an hliam bawk a, Pu Sanjay hi Wheel chair a thu niin he factory kawtah hian kuhva te zuarin a lo thu ve thin a, he factory ah hian a nupui leh a fanu te an thawk bawk a, an ni hi chu an him hlauh a, a fapa kum kawmi lek hian he thil rapthlak taka thlen lai hian a pa chu chhan tumin a kut te tak te chuan a pa lam panin wheel chair chu a nawr vat a, kum kawmi lek a ni, mahse concrete hlawm lian tak chuan a hris hi a rawn deng dawt a, a pa pawh a hliam tho a, an pahnih hian damdawiin panpui an ni a. A hris hi chu a hliam tuar lovin a tukah a thi ta a, a pa erawh enkawl mek a ni a, ngaihtuah awm lutuk a ni lova, a fapa in a nunna a pe a ni ringawt mai, a pa tan chuan a lawmawm rualin a vanna dawn tak em.